Hei zan inah Pu Zuia te inah kan leng phei leh a, chuan ani hi khawchhak lungpui lo lum tur hrilh lawkna avanga tlangsam a lut a nia. Hei keimah mimal takin delete tih te, delete kohhran tih te an ni ang Pu Lalzawna thusawi var pawh a hetia pem khawm ho hi Ka ngaisang ang reng khawp mai a, inrinna hi maw a nun a nunpui duh chi in nia. Chu chu hei thil hi a hun a lo rei a, ih a lo ni chiah lo deuh emaw ni. Chung tiang chuan nang pawh hei i lo peng hrang leh a, i ti mai ang maw? Ah khami in lo pem chhan ber a kha i chhuahsan a, chuan I thinlungah chuan i chhuahsan lo mai thei a, mahse tisa chuan i chhuahsan phawt chu nia. He kan sawi duhna chhan chu hei Pu Zuia hi chung tianga kan hnam Pathianin min lo zawn chhuah dan uluk taka zira chhuia lo ti ni a lo ti ve thin a, khawchhak khawthlang chhim leh hmara Lo zin ngat ngat tawh a nih avang hianin a hemi ka thu kalpuia hi a ngaithla peih tanah sawi chhuah ka duh a ti a, e te reng mai sawi chhuak dawn ni kan ti a, hei hun tha kan nei a lo ka lawm khawp mai a, chu chu ah kan thian pan Mizo hi kan lo la naupang khawp mai. Han inchhui langin hmun hran daih ah pawh va leng ila, va zin ila, han insawi han insawi la kan lo inchhung khat kual ṭhim ṭhem e tia a sawr zim thiam ang reng khawp mai a. Chutiang deuh bawk chuanin nang pawh hianin ah engtin nge Mizo hnam chu engkhawi atanga lo chhuak nge nih tih i hriat dan chin te hei chap te i lo siam a, heng te pawh hi Kan han ti lang turah ngai langin han sawi chho miah miah mai langin zawhna tur hi kei ka chhui ve lam a nih loh vangin ka nei ngah lo mai thei a, i rilru a awm sawi tul ni hriat khan sawi la chutah bang bo deuh ka nih leh ka zawt tur che a ngai la tha nge. Aw nia ni khawp mai. Hei keini Israel in tih hi Mi mawl te te vek kan ni a. Thiamna lamah pawh thlahtu hi thi han chhui tur pawh hi kan awm lo va. Kei leh lek phei chu mi mawl thingtlang pa ka ni ve mai a, Mizo tawnga ziak leh chhiar hi kan thiam a ni mai a. Amaherawh chu kan rama rawn hriltu Israel kan nih tih rawn sawitu an awm hma atang hianin keimahah zawk hian ka dawng ka ti dawn nge ni? Ka thinlungah hianin Israel kan ni tih hi rin tlatna ka nei a, kan ni a ni tih zu sawi tur kha ka hre bawk si lo va, ka thinlungin a pawm bawk si a. Chu thuthlungah, chu mi chu thu-ah chuan Arakana mnf te an volunteer te an awm lai khan Tirhkoh Lalkunga'n Riangtleiah Israel kan nih thu hi a rawn sawi a. Ka pawm em em mai a, ka pawm em em rual khan sawi ngaihna ka hre bawk si lo va. Chuan Israel hi ni tlata inhriatna te ka nei a. Tichuan kan ram zawl nei te thu lo sawi te Pastor Chhawna leh inlarna bu te hi ka lo chhiar ve thin a. Zoram lungngai suh Josephan tan tha tang e. Zoram a luipui angin ka luang a ka kang tawh ngai lawng Lalpan a ti tih te kha a lo sawi si a. Khuta Israel rama mi Josefa chan chan tha chan avanga Zoram lo lungngaih loh ngawtna tur te leh kan ramah chuan Israel lungpui a lo lum lut a tiang te kan ram zawl nei ten an lo hmu si. Khang khang ka thinlung hi min luah khat hneh si a. Tin Bible ziak pakhat kan a ka buaipui em em chu Zawng ro ti chuan pek in hmu ang. Dil ro chuan pekin in awm ang. Kan zawna kan hmuh a, kan dil a peka kan awm tur thu Bible in min hrilh a. Ziak dang kan chhiar leh a nangnin mi zawng lo a keiman ka zawng cheu a ni an tih lai te hi ka rem khawm thiam ta lo a ni. Chuan Israel thuthlung kan tih hi Pu Zawna ten min rawn pilh takah chuan Ka lo pawm sa a nih nen kan ngaithla kha ka amen ta mai a. Chuan Israel thuthlung kan zirna ki ah chuan zir zo kan inti a. Genesis atanga thupuan, Adama atanga chatuan leh pek zir tur a awm tawh lo ti khawpa zir zova inngai khan ka awm a ni. Nimahse, 22 September thla khan mumang ka nei a ni. Chu thuthlung thu chu tuna ka sawi ang ki ni lo. Pu Zawna te nena kan lo zir ho dan zawng zawng a, kei mi mawl chuan ka lo chapo pui ve tawh a ni, ka hriatna kha. Chutih lai chuan kan la sawi ngai miah loh Pathian thu hlir kha mumangah ka sawi a ni. Ka thinlung a reh si lo a, ka sawi dawnin ka sawi chhuak thei bawk si lo va. Chu chu 27 September thla bawk khan a ngai bawk kha ka sawi leh a. Kum nga hnuah. Mak hi ka ti em em mai a. Chutiang ang chuan Nangnin mi zawng lo cheu a keiman ka zawng cheu ni tih leh zawng rual chuan in hmu ang a ti bawk si. Chu chu engtia pawm tur nge tih te kha ka buaipui nasa mai a, a ngaihna ka hre lo ta. Amaherawh chu 27 February thla khan khawchhak atang hian tlangval pakhat kum 37 mi Zekiau Luaia hi Pathianin kan hnam chal tangte chhanchhuahna Pathian thil tum sawi turin Zoramah Lal Isua'n kum thum rawng a bawl ang khan nang pawh Zoramah kum thum rawng i bawl tur a ni tiin min tir tiin a lo tla thla ta a ni. Chu nena kan han inhmuh kha kein pawh tawng ka thiam si lo, anin Mizo tawng angin Mizo tawngin duh ang tawkin a sawi thei bawk si lo. Tawng lettu kha kan duh anga felfai fak a han lettu tur kha kan nei hlei thei bawk si lo. Tiang chuan kan han kal chho rawih rawih ta. Tichuan keipawh Burma ram khi tah Mandalay te ka han thleng a. Tiang chuanin Zoram lung leh vang hi ka phak tawkah chuan khawthlang ram tih loh chhim leh hmar. Chhak leh thlang hi chu ka lo vak nasa ve a. Chutia kan eng lo naah chuan hemi nia ka Israel nia ka inhriat tlatna kia ah khan keini chuan nichina ka sawi tawh ang khan kan thiamna leh kan finna chuan hi thi chhui tur chuanin chhui tur kan awm lo. Nimahse chung lam hriattirna erawh kha chuan kan thinlung a nghet bawk si. Chuan Zekiau Luaia chuan ti hian min ti a ti a, E Lalpan min tirh takah chuan chutih laia e anmah amah hi thlan tlang bial hna ring khua a nia maw? Tichuan chutih lai tak chuan an khuaah hian tian an sawi let e a bul lamah an let leh ta ila. Israel te kha AD 70 a Jerusalem chhiat khan sala hruai darh vekin an awm a, an darh sarh ta vek a ni. Chu chu Indopui pahnihna Japan ralah ah khan British in hnehna lo chan takah khan zalenna a hawng ta. Chu mi denchhen chuan India te, Burma te, Israel te pawh kan independent ta a ni. Chuan Israel a independent khan an hnam AD 70 a tih tiau a awm tawh. Khawvel hmun hrang hranga kal darh zawngkhawmtu pawl an insiam a, chuta an leader chu Doctor Leimin a ni. Chu Doctor Leimin-a chu Kiawa te khuaah chuan thla riat a awm a ni. Kan thisen zungzam zawng zawnga engkim a finfiah a duh avang khan mihring ruh a duh a, nimahse tumah khan an phal si lo. Tin, phal pawh ni se thlan va va laih loh chuan tih ngaihnawm hek lo. Engtin nge ka ti ang tiin Kiau Luaia khan thlan kha hei fur khawchhiat lai hian khaw mipui khawte kha a tih der ta a ni. Khua han chhia chhum an zing muai muaiah khan Sakein thlan a hai tumah pawn chhuah loh tur a tia au vak mai a. Tumah an chhuak ngam lo chumi hlan chiah chuan thlan kha va hai ta ruh ro a la chhuak ta. Chu chu a zirna tur atan kha heng keini ho hi eng hnam nge kan nih tih mi finfiahna tur atan ruh ro kha a la chhuak a. Tichuan chirhdiak lei vungah te khan sakei hnu te kha a siam chawp a. Chutiang chuan kan hnam hi eng hnam nge kan nih tih kha a zir ta. Chuan Zekeu Luaia chuan Mizoramah kum thum ram leh hnam then dar a awm tawh. Pum khata kan nih leh tur Pathian policy sawi turin thil tum Pathian thil tum sawi turin kum thum Lal Isua'n rawng a bawl ang khan nang pawh Zoramah kum thum rawng i bawl ang min ti a tih takah khan a lo kal chu nichin a ka sawi ang khan ka intawng ta. Chuan Zekiau Luaia khan chutiang a sawi kha Doctor Layman-a khan a hria a, In hnam hi Israel in nihna in ni tih kha a hrilh ta a ni. Tichuan in ram document awmna pawh ka hrilh ang che tih te kha a sawi ta. Chu chu nakinah a hmasa a. A to lamah i sawi chhuak dawn ni maw? Heng hi kan sawi zawh a. Chu chuan khatianga kan hnam kal dan an sawi takah khan chu chu Kiavan a min hrilh leh takah khan nangnin min zawng ro chu chuan in hmu ang, dil ro chuan pekin in awm ang, kik ro chuan an hawn sak ang cheu tih te kan dil a kan zawn a kan hmuh a kan dawn tur a min zirtir laiin ziak pakhatah nangnin mi zawng lo cheu keiman ka zawng cheu nia ti leh bawk si a, chu chu tute hnena thleng tur nge ni? Tih kha ka buaipui a ni tih nichina kan sawi tawh ang khan belna tur kha ka hre lo a ni. Chumi thu kan hriat chiah chuan heng thu hi ka man thiam phah khawp mai a. Tichuan keini chuan kan hnam hian Pathian hi kan zawng miah lo. Engtik lai mahin kan hi thi chhui hian Sap mingo hawi min rawn zawng chhuak kan ti leh mai thin a, a dik bawk a. Nimahse sap mingo hawina min rawn zawn chhuah hma khan Pu Darphawka'n Sangkhat zariat sawmriat pariat ah Tuifinriat ral atangin mingo an lo kal anga an thu lo awi ang chu tih a dawng daih. Chu chu Pastor Chhawna pian kum chiah hi a ni. Israel hnam bo Doctor Layman-a te khan kan hnam kal dan a zawk kha min hrilh ta zawk a ni. Keini kan han zir a ni lo. Israel te zawkin kan hnam nihna min rawn chhuina kan hi thi a kha min hrilh ta zawk ta. Chu chu hetiang ang hi min hrilh dan chu a ni ta. Israel atangin Assuria BC 721 ah kan lut a. Chuta tangin Afghanistan ah BC 606 ah. Chuta tangin Vietnam ah BC 404 ah. Tichuan, Japan-ah BC 320 ah a then an lut a, Vietnam atang hian kan hnam hi kan kal darh, kal kak ta a ni. Chuta tang chuan Mongolia ramah BC 320 ah kan lut a, kan hnam kha maw? Chuta tang chuan China-ah BC pali ah kan lut ta a ni. China atang chuan Burma kan tih hi AD sang sangkhat zahnih ah Burma ram hian rawn lut ta. Burma rama an awm reng a chuta tang chuan a par chin dun chin an rawn kai a chin dun thlang lampang Chin Hills kan tih hi AD 1387 ah Chin Hills hi an lo thleng a. Chuta tang chuan Mizoram hi AD 1058 ah a rawn lut a ni. A rawn lut zuai a chu chu an rawn tin zawn hmasa ber chu tuna chawnchhim Champhai tlang hi a ni. Nimahse an duh anga Hrisel tawk lova an ngaih avangin chhim lamah an sawn phei a, Vangchhia tuna kawchhuah ropui kan tih a a then an awm a, a then Riangtleiah hei kan pianna. Chuvan Riangtleiah khuan Chhinlung tlang, Chhinlung lui, Chhinlung puk, Chhinlung puk atanga lo chhuak kan ni. Te kan thlahtu pi leh pu te chuan an ti thin a, khulai kan hnam hi khulai chhin lungpuk atanga chhuak kan ni lo. Hnam te lo pianna tur atana Riangtlea chhin lung tlang chhin lungpuk chu mi 30 rual vel awm theihna chu a ni. Nimahse khu ringawt khaw kan hnam lo chhuahna a ni lo. Chu chu kan hnam te an lo kal dan. Keini chuan Israel kan ni kan tih Tia Israel-ah pawh Ephraim hnam inti kan ni ta. A thenin Manasseh hnam kan ni ti pawl an awm bawk a. Manasseh hnam tihna lam kawng atang phei chuan tunah Judaism-ah Israel-ah zohnahthlak tam tak Mizoram atang te, Manipur atang ten an pem thla ta a ni. Tiang chuan a thenin Manasseh thlah kan ni tih kan awm a, a thenin Ephraim hnam a thlah, Ephraim a thlah hnam kan ni tih kan awm bawk ta a ni. Tichuan kan hnam awm dan tur ang chi ki ang hi chhui dan kha a thenin Zentel kan ni, Mongolia thlah kan ni ti pawl te pawh kan awm a. Mongolia ramah hian a kal chu kan hnam kha kal kan kal tlang ngei mai. Kan kal tlang avang khan Mong pian ziah kan lo in ang si a, hmelah te, pumrawlen leh tetah te ka in ang bawk sia. Sawi loh phei chuan hriat hran loh khawpin kan in ang bawk sia. Mongolia thlah kan ni an lo titute pawh hian a evident taka hi sawi tur em em an nei bik lo va. Malaysia thlah kan ni titu pawh hi kan rama chhui thui bera ka hriat chu Pi Zaithang chhung a ni. Kha kha sangkhat zakua sawmkaw kum khan ka thiannu hi Kut rawngbâwl ka Pathian pek a awm a ni. Pi Rami a nia. Chu nen chuan kan inkawp a ka Aizawl zin laiin. Pi Zaithan chhungi pasal hi Pu Nuntluanga a nia. Chu chu khawi a ngai a zanah hian kan leng a, an in an pa khawi a keiin an nu kha ka lo kawm a ni. Engti mi nge ka nih pawh kha ka in report bawk lo va, ka thiannu thianpa ang khan ka kal ve mai a, Mara chu khalam kha kan buaipui lai a nih avang khan. Ka dil chhut dan a ni. Pi Zai, Malaysia thlah kan ni i tih hi khawi tak nge kan ni i tihna chhan tak hi sawi tur mi hrilh tur i hria em ka tia. A i mi zawh ang chuan chu mi atang chiah chuan ni chutiang khatiang chu an ni tia Malaysia kan nih na hi chhui ka chhui thui thei lo. Amara chu kan pi pute thawnthu ah kawngpui te an sial dawnin ramhuai pawi khawi an hlau a, kawr te ah thingzung kai lo an vah dawnin ramhuai te thu thu thiap thuap a an ngaih lai a ni ta. Chungte chu an an hnawh kian dawnin kiang rawh u kiang rawh u Malaysia fate eizawnna in dah le ramhuaite um nan kan puithiam ten Malaysia hnam Malaysia hming an lo lam thin avangin Malaysia thla ah ka in ngai a ni. Chu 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 bak ai thui ka chhui thei lo tih kha min hrilh dan a nia. Tichuan keini chuan Tihian min hrilhtu tena min chhuitu tena min hrilh dan a nih chu. Keini han chhui dan ni lovin. Tuna i thulakna hi Ze Kiau a. Ze Kiau Luaia a nia. Ze Kiau Luaia chhutna atangin i sawi deuh deuh. Ze Kiau Luaia hrilhtu kha Doctor Layman a ni. Israel hnam tlan bo aw. Hnam bo chhuitu. Hnam bo chhuitu. A team a an leader chu Doctor Layman a ni a. Doctor Layman a khan chutianga inram leh hnam thila Pathianin a tir che nih chuan heng zawng zawng hi a rawn hrilh a. Hemi bak hian kan ram document lakin a kan chei leh bawk a. Tichuan kan vawksa ei tan kum hi BC pali ah China kan hnam hian vawksa kan ei tan. Sala kan lut tawh tlat. Tichuan thingbul lungbul kan pipu ten an bia kan lo tih hi kan tih tur renga Pathian lo ruat sa a nia. Hei Deuteronomy Deuteronomy bungli chang 27 atanga hnih kua ah khan thingbul lungbul te hnenah min hringtu an la ti ang tih kha ziak tlat. Chu chu kan hnam awm dan tur zawka kha Bible-ah pawh tikhan a lo ziak ta. Hnam a chhiar tlak loh, mahni hnam pawh hre chhuak pha mang lo ti mai ang maw, hnam bo kan nihna. Khami kuma kha BC Zali-ah Vietnam-a kan awm lai khan kan hnam culture leh nihphung a kha kan hlauh leh zual ta a ni. China Saltan chhung BC pali atanga AD 330 thleng Ephraim hnam bo chhung kum 2169 kan bo chhung zawng kan ram kan thlen hma heta Assyria atang kan vah vaih chhung. Tuna mi kha Doctor Leibena chhut dan kha ni deuh tlangpui a tara. Aw, an ni ina Israel hnam bo mi rawn a rawn chhui dan. Rawn zan, rawn zawn dan a ni. Tichuan Ephraim-a fapa pathum te a tia, number bung 26, chang 35 ah khan Suthela thlah Suthel ho, Bekera thlah Beker ho, Tahana thlah Tahan ho tih kha an ziak ta. Tichuan a ni in a rawn hrilh leh danah chuan a kim biain heng chi kha. Ka ziak lo ta maw? A tlangpui tlem azawng kha ka rawn tar chhuak ringawt ta. Suthela thlah Sukte Sihzang Zadeng Rokhum Sailo Sukte Mizo kan tih ho he. Tahana thlah Pawi thlah Lai Tlaisun Thlanrawn Tlangzar Ramthloh Chhunchung Hakha. Tunah chuan khaw hming vekin a awm tawh ta. Kei pawh ka han kal hrep tawh ta maw? Khang kha tah han a thlah. Tichuan Bekera thlah Zawngling, Hautheng, Serkawr, Saiha, Leilen, Vuangtu, Sabawngte. Tlema zawng kan la chhuak chauh ta. Khang kha kan hnam Israel atanga lo kal Hnam bo ah khan an ni chuan min rawn chhuah ta daih ta a ni. Chuan Kiau Luai khan zawhna a pe ta. A nih nga tinge hnam bo zawng si Israel hnam in in ni min ti bawk si, min ngaihsak leh bawk si lova tia zawh khan Doctor Leimela khan nangni chu BC za sarih laia bo tawh kal tawh in ni a. Tuna Israel sawrkharin zawngkhawm tura min tih chu AD 70 Jerusalem chhiata ram hrang hranga kal darh te chin chiah kha AD 70 ami chauh kha min huam tir avangin nangni chu a huam ve lo chu chuvangin nangni chu kan tel thei lo chu alawm in ni a nih chu in nia lawm nimahse zawng rawh min tina huap tlat lo chu a buaipui vak thei chu kan ni lo tih khan a chhang ta. Tichuan kha kha hnam te lo kal dan min hrilh dan tlangpui ni ta se. Aw. Chuan i var pawh chhoh dan leh i thu khatia an thusawi i awih em em chhoh dana kha i sawi pawp chiah a ni. Aw chulai chuan sawi chho zawk te la chu mi zawh a. I duh danin kal mai la a pawi chuang lo va maw? Aw. Kan ram document ah kan lawn anga tin a parchin dun chin kan ram a nihna chhan. Aw. A ti a kan lawn a. Mara chu helai ka thinlung a thu a lo piang ve si. A tak ka ka han chhui han chhui thei kan ni si lo va. Chu laiah chuan vawiin ni thlengah Israel hnam kan nih la naki ni chin a ka sawi nual tawh ang khan Zoram lungngai suh Josephan chan tha tang e. Zorama luipui angin ka luang ka kang tawh ngai lo ang Lalpan a ti tih te. Leh Mosia tuipui sen kan hla te kan nei bawk sia. Zentel ni ta ni ila tuipui sen kan lah zentel te an tel bawk si lo va. Israel hnahthlak te chauh kha Mosia a hruai chhuah thir bawk sia. Chung ang te te ah chuan kan hnam heta thinlunga kan lo rin ve sawi tur sawi ngaihna kan hriat si loh khang ang zawng zawng anga kha he hi thi hian min rawn hrilhfiah min rawn lem nghet lehzual chho va, chutah kan ram zawl nei ten an lo hmuh khatiang ang Josefa chanchat chan tha chan avanga Zoram lungngaih lohna tur te, Israel lungpui lo lum lut te an ti ta. Israel hnam sawm leh hnam hniah khuan Josefa khu lungpui tia ko a ni ta. Chuvangin Josefa thlah kal zel kan nihna khan an chhui ta. Tichuan 77 December ni li atanga ni ruk ni thum chhung kha Kiau Luai hoin helaiah hian ram thuthlung, hnam thuthlung, lal thuthlung tiin khulai tlangsam area Thlerpui kamah khuan ran pathum kan tal a, ni thum leh zan thum tiang chuan camp kan nei a. Party zawng zawng kan sawm a, Kohhran lian kan sawm vek a, nimahse Pu Chawngkunga leh Pu Thena chen lo kal. Chu hnam hnam inpumkhat lehna khawmpui kan nei ah chuan chung ang zawng zawnga kan hnam hi thi te kan han chhui kan han tih ngat ngat khan Pu Thena chuan in sawi chu a dik vek ka dai vek Japan ral ah Amara chu nangni an ka huai ve lo a, nangni chu ti huaisen tu thlarau thianghlim min a ti huaisen cheu a, in hriat ang anga in kal ngam a, in dai ngam a, hnung tawlh miah suh u. Tih kha min thu rawn dan a ni ringawt a, in hi thi sawi hi chu a dik vek in tia. Chuan 88 Good Friday ni takin Pu Chawngkunga inah tirin ka kal a, tih lai chuan PC ho politician rual khan Pu Chawngkunga te khan an lo kan thu atang khan an knowledge khan ti zau ka ti mai a. Library khawi ami nge ka tia a China library mi kan lak chhuah ania tih khan min chhang maiin ka hria. Tian chhuat an lo pharh duai mai a kan hnam hi thi tak tak kha. Chutah chuan China kan awm lai pawn kan lal chu Zo tih a ni. Chuan Zo tih chu hnam te chhinchhiahna atana Pathian pek a ni tih rinna te kan lo nei zel a, Pathianin a min zawn dan te kan chhui chho va, Pathianin eng emaw chen chu ka dil bawk a, mi a pe ve ka ti. Tichuan Pathianin nichina ka sawi, mi zawng lo te hmuhin ka awm ang a tih te, kan hnamina Pathian kan zawn loh dan zawng zawng te kan chhut let a. Tichuan Pathianin min zawn dan, Josefa Ephraim hnam tlan bo zawng tur khan Josefa fapa Isua Krista in mi rawn zawng a ni. Chuvangin hnam te chhinchhiahna tur atana khan Zo hi a bang thei lo. Vawiin ni ah pawh Zo hnahthlak a Zo phei Zo tung chhak lamah phei chuan tam tuk khatiang khan. Chutiang ang chuan tichuan khaw hmingah thleng hei Zo tlang tiang te tiang thleng khan hnam hmingah te khaw hmingah te mihring hmingah te tiang chuan kan chawi chho va. Chuan Josefa fapa Ephraim hnam bo zawng turin Josefa fapa chuvang kan hnain Pathian kan zawng ngai lo, mi zawng lo te hmuhin a awm ang, nangnin mi zawng lo a keiman ka zawng che u a, Pathianin min zawn la che u. Josefa fapa atang daih khan min rawn zawng ta. Chuta tang chuan vawiin ni thleng hian Israel kan nihna hi hring hran pawn a Israel berin in ni em in tia keinin a kan ni lo lo tih leh kha enge Chutiang ang zawng zawk chuan keini chuan Israel te din chhuah lehna ni hnuhnungah chuan Jentail te ni kin hunah Israel te ram a pe leh dawn a ni, a tung ding leh dawn a ni zu tih thuthlunga kan kal avang khan Zoram thar Zion fanu lalna kan han tih. A Pathian thu zawng chuan sawi dawn ila ih sawisehna ni lova tia inkawmna ang mai maiah hian. Chulai chuan an sawi zau zawk ta ila, bung zungah khuan tlaivar thakin min sawi tir a, Pathian thu hi sawi tlaivar thak hi an vang viauin ka ring a, Mizoramah hian. Aizawlah Darlawn ngur remin kan inhmu leh khat dawn sia, kan inhmu leh hma daih min hrilh rawh tia pakhat chiah hrilh khan zan khuain ka sawi tlaivar leh thak bawk a. Sarih kua atanga Israel thuthlunga Pathian min kaltir atang hian Kohhran inkhawmah hian hun zawng zawng hi min pe se ka phat ka ring lo. Chuvan Pathian thu hi a tam a ni. Zirna kawng theuh hi kan nei a, kan zir lohna lam hi kan hlamchhiat tlang theuh mai a. Chutiang chuan Israel thuthlung engati nge zawn chhuah kalsan loh khawpui kan tih kalsan loh khawpui kan nihna tih ang te, Zion fanu enge ke kan nih chhan sawi tur hi a tam lutuk a, amaherawh chu kan sawi seng lo va. Chutiang ang chuan hemi Pathian thu kan lo kalna thinlunga lo harh e, kan lo dawn si, kan tuipui si, hringhran taka enge Israel kan nihna dik tak tia han sawi dawn a, Keiniang rual tana sawi thiam harsa si, kan thinlunga a sakei seh ang tlata kan lo vawn hmeh ve tawh si. Khatiang ang kha heng hi thi hian min rawn pui hle in ka hria a. Chuvangin Jentail kan nihna chhui pawl an awm a, Manasia kan nihna chhui pawl an awm a, Ephraim hnam kan nihna chhui pawl kan awm ta. Chi thumin kawng thumin kan chhui ta. Keini Ephraim hnam intih chuan hei hi kan hnam kalkawng nia kan hriat. Amah anmahni Israel zawkina hei hi in nih phung a ni e tia min rawn hrilh avang khan heta rava kan lo dawn kan lo vawn ngheh si. Heng thu kan hriat hian min ti hlim a, min ti nghet bawk a. Tichuan kan ram hi a parchin dun chin hi kan ram a ni kan ti leh mai thin a. Pu Denga te an independent min sualpui pawh khan a parchin dun chin, lungthu pathum bun chin te kan han ti leh ngawt thin a. Chu chu kan ram chin a nihna a kha han sawi ta ila. Englo pawi Pawi ti mai ang ti zawng khan i pawi paih te Mizo tiang khan lam tawp tawp ta ila i a ngaithla tu pawn an hrethiam vekin ka ring a. Chin Hills hi chu pawi lalna a ni sia. Tichuan Kawl Lal nen khan Kawl Lal khan a rawn cho ta a ni. Lal in saw siakah maw? Chuan Lal an in saw ta Kawl Lal khan hetian in ruak hi a awm ta a ni. Dawhkan pawh thutthleng pawh engmah a awm lo lah khan. Pawi Lal te chu Chung lai hun te chuan tunlai anga changkang ni hek lo. In ruakah chuan engtin tak khawsa ang maw tih kha Kawl Lal khan a zuam khawp mai a. Kawl Lal khan ei leh in a nia insaw siak chu. Kawl Lal khan an tan hmasa ta. Dawhkan mawi em em a rawn hung a, thutthleng nuam deuh a thutna tur an rawn dah a. Tichuan thleng te pawh changkang tha tak tak Chawhmeh pawh tui hnai tak tak vek kha a rawn hlui ta a ni. Chuan an ei in nah tichuan a ei in zawhah khan chaw ei kham thingpui tiang deuhin hmanlai chuan thingpui aiah chuan tui bur a intheh thin a ni. Kawl lal khan a chaw ei khamah khan thingpui aiah zu an pe a. Zu fir deuh kha an pe a, ani pawi lal zu duang tawka fir lo in thang kha chu kawl lalin a pek tawkah ah khan a rui aw zawng lo. Thingpui a lo hmang mai mai zu thingpui a lo hmang thin kha chu a hrai rui zo ta lo va. Tichuan, Le, ka zo ta nang i hun thleng ve rawh se, han ti ve rawh le, an ti a khan. A bungrua zawng zawng a la chhuak vek a, in ruak khan a dah ta. Engtin tak ti ang maw? a tia. Pawi lal khan a lal khawnbawl zing ami a tlangval lian zet zawt khat hetah hian tian a rawn thing thiin a rawn awm tir a, thutthleng ah hmang ta a ni. Mihring zang zawl ah thu a. Eng dawhkan hmang tak ang maw a tih khan mihring bawk kha a hmaah tian a rawn ti leh a. A dar zawl ah khan chawthleng a dah a. Chuan a ei in ta a, a chaw eina chawthleng sirah sunhlu hi a dah ram mai a ni. A khat tawh khan a hmawm leh zauh zauh thin a. Chu chu kawl lal khan a lo awt khawp mai a, a dil ve ta a ni, nep zo lo. A sunhlu ei chak khan a dil ve ta. Tichuan ei in te han tih zawh khan pawi lal khan a chaw ei kham A ni, Kawl lal khan zu a khi lai ta i ti mai ang tur lai tawngin. Pawi lal khan a chawi khamah khan lal tuibur fir tawk mai kha an pe ve ta a ni. Chhete a hmuam tur a ni leh in tur a ni tih a hre si lo va. Pawi lal tuibur kha le an in nghek mai a, a rui lutuk kha ek te cheh phung mai a. Tichuan, a rawn harh that leh khan, He, kei a ni lal zawk. Kei chuan mihring siam chawp hlir chaw ei dawhkan te thutthleng te ka thut a. Nang chuan i mihring pui dawhkan ah i hmang a, i mihring pui thutthleng ah i hmang a, kei ai ni lal zawk. Ni bi a intiam ta, ni chuti thla chuti ah chuan Mandalay ah lo kal la, remna ruai kan ṭheh ang. Remna ruai atan sechal i rawn kai ang a, kein a dang zawng zawng ka lo tum ang a, chuan ramri ka insiam ang a ti ta. Chu chu a hun a lo thlen khan sechal kaiin a khawnbawl eng emaw zat hruaiin upa te hruaiin remna ruai chuan han ṭheh ta. An chei khamah chuan dawhkan kilin ro an rel ta, ramri a insiam ta a ni. Nang tui thlang hi i ram ni se, kei tui chhak hi ka ram ni se, kawl lal leh pawh lal in ram ri in a par chin dun chin khi ram ri in siam nan. Chu chu a par chin dun chin hi ka ram a ni kan tih na chhan hian thil dangah pakhat mah awm lo. Chuvan history ka ah hianin Chin Hill hi kan tluk deuh lo Mizo ram ami hian. Chu chu a par chin dun chin Zofate luahchin ram a nihna bul intanna a evident tak pawi lal leh kawl lalina ramri an insiamna a ni ta a ni chu. Kha chu thu inhlan chhawn kha ni deuh mai a tawh. Ziak a dah kha awm ve tak tak chuang lo va. Aw. Chu chu 87 February thla kiau luai te an lo kal thlen hma khan Falam Aw thlan tlang e Falam zawk kha aw tin lo la. He thuthlungah hian Pathian a pian tir avangin Primary zirtirtu a nia. Zirtirtu hna pawh thawk thei lovin tiang buai kan ram a lo buai leh a din chhuah thleng a awm dan tur kha a King of King lal ber te lal ber tih te helaia Sazep lal fapa lal zual ang mai khan kha kha buaipui a ni. Kei pawh hi ram tharah chuan nihna chanvo sang deuh deuh lehkha te kha min pe a ni. Chumi rui chuan Mandalay ah khan a han kal a ni. Tiau Tiau thlang lam ka pu ramah i pe a, Tiau chhak lamah nang i lal a. Kum sawm atan tiin agreement an sign leh a, min bum rei lutuk. Chuvan ka pu nena inrem siam ang khan thu i tih tlang lo vangin ka pu selu ka la dawn a ti a. Nimahse sipai sawrkharna kha ni tawh a, siam pahrang a kulh chhung kha sipai brigade hmun ei lo ni ta. Kei pawh riat kuah khan ka han kal a, siam pahranga kulh chu vawi hnih eng emaw ka han hel chhuak kha le. Khi Mandalay Pagoda si an ti an Pathian tlanga te pawh khan han lawn a, thla te pawh ka han la ve zar zar a. Kan haw lehlam chuan i rah chin apiang i ram a ni zel ang tiin ka silipar kha par chin dunah ka lentir ve vang vang tawh a. Chutiang chuan kan englo ta. Chu chu a par chin dun chin kan ram a nihna. Bul to, to bul a ni ta. Chuan kan ram document kha han kai leh thei la. Kha kha ka nghah hlel a nia. Kan ram document kha chutiang anga Pathianin in ram saltang chhan chhuak tura a tir che nih chuan in ram document awmna ka hrilh ang che. Mandalay-a kawlpui thiam inah a awm. Lak chhuah dan ngaihtuah rawh. Khatiang anga chutiang anga in kal zel a in hnam sal tang i chhan chhuah tura Pathian in a a tir che nih chuan chu chu a pawimawh lutuk ru chhuak rawh neih dan ngaihtuah rawh an tih takah khan an han kal ta. Van neih thlak deuhin Kawlpui thiam ei siam ei siam pa nupui kha kiau luai ni ni hlauh mai a. Kawlpui thiam kha Renguna a zin hlan khan a ni chauh in In nghak a nih lai khan Kawlpui thiam in kha thil pawimawh khan an check ta, a rawn ru chhuak ta a ni. Chu chu a kawm tla, a kawm hi a hei ai hian a hlai chuan a tun hma thuthlung thar bu kawm dum khawng ri ret khatiang ang vel kha a hlai lam a ni vel ang. Chu chu a kawm kha a tla chu pawh chu hetah dendrite in keimah ngeiin ka char tha a ni. Chu chu lehkhabu thum British sawrkhar khan an siam a, Bukhat Chin Hills an kawl tir a, Bukhat Lusai Hills, Bukhat British Council in a kawl. Keini lam chan hi sangkhat kaw 37 ah vai ho an lo fing chia a. Kha lehkhabu kha a tunlai lehkhabu a duplicate kan tih ang deuh hian khamia original kha dah tha in lehkhabu dang pahnih an siam ta. Chin Hill Regulation Act Vol 1 leh 2 an rawn siam a. Chu chu tuna kan ram politician leh kan ram hruaitu ho hin an hmuh a ni. Chu dan te hmang chuan a dan zawng zawng a khan paih lo va. Kan kuta awm reng chuan nakinah an thang har anga min ti buai leh ang tih an hlau avang khan paih vek si lo, kim tawh siam si lo khan lehkhabu dang khan siam ta chu chu tuna kan hmuh phak chin a kha a ni ta a nih chu. Chu chu in ram document kawlpui thiam kuta awm tih chu tichuan kiau luai khan a rawn ru chhuak chu chu a ni ta. Chutah chuan kan ram chu Khi mi run kai ka leh uah atangin tlangah degree an la a, Chin Hills len tlangah leh Than tlangah an la a, Mizoram hi a chikhrik deuh hlek a, tlangdung pathumah degree la in Zampui tlangdung British hun laia ram kan ramri ramri lung an phun la ko. Boruak melin mel za. Tichuan, Imphal khawpui bul thing bangpui, tui bangpui sa thing hmunah ramri lung Meitei lal te siamin lung an phun a, remna ui satan, ui chal thlalak a original nena nem kai vekin sawtah a kiap lawng chawlhna kan tih saw tui hei hi tui finriat ni ta se lehkha hi mel 70 in tui finriat saw kan va pawh ve. British in a kan ram chin. min siam sakah chuan. Chu chu kan ram zawl nei ten Tarsis lawng lian ten hmasak an inchuh tawh ang kan rama dinchhuah hunah an tih kha. Tuna chhim tuipui kan tih leh tuirial tlawng kan tih vel ang mai maiah chuan marbawt bak a leng lo. Chuvang kan ram dinchhuah dan tur a zawk a kha hun. Tichuan Zakaria bunga ah khan lehkhabu zial thlawk duai duai dung tawng sawmhniat vang tawng sawm dan an che kal chhuak chenna tur a ni e a ti sia. Ephraim-a chu ropuina zawng zawng nen sava angin a thlawk bo ta. Dan an che kal chhuak tia a rawn sawi kha heta ziak pakhatah khan Ephraim-a chu ropuina zawng zawng nen sava angin a thlawk bo. Chu dan an che kal chhuak a chu Ephraim-a an a ni. E kan ei ang tih zawng zawng Zo hnahthlak te bak hi sachek ei kan awm hlei le. Khatiang ang khan in ram awm dan tur chu ka rel a ka rel zo tawh tu man an ti danglam lo vang a tia. Chuvangin kan ram awm dan tur Pathian in a lo rel tawh sa angah hian tuna kan ram party kalphung tam tak pawh hi Pathian khan zawlnei te a lo hmuh tir vek a ni. Amara chu heta hun kal tawh lam erawh kha chu kei chu ka ching ve peih lo. Hma lam a zawk zel a, kan hma lama la awm a zel zel a hi min chin tir leh min vei tir lam a ni thung ta. Tunah hian kan ram hi chutiang ang chuan kum sarih inchher chhuahna min khung luh dan te, kum sawmnga dana min tih danglam dan te, Khatiang ang khan chi hrang hrang hianin kan ram tehfung hi Pathianin ka hnena thusawi thin chuan sana dal dum hi min pe a ni. Hei hian hun i lo teh dawn nia min ti a. Chumi a min tih atang chiah chuanin Daniela hapta chhuttute chhut dik loh dan zawng zawng te Khatiang te te khan chi hrang hrang kha kawng tam takin min kaihruai ta. Chu chu tunah hian kan ramina a hma bak hun kal tawh chu sawi nan a ngai lo ka tih kha. Pastor Chhawna inlarna te, Pu Saichhuma inlarna te, Pu Darphawka inlarna te leh Saikhuma inlarna te khang zawng zawngin a kan hma lam hun min lo thlirpui dan zawng zawng a hmawr bawkna leh a khaikhawmtu ber nia ka hriat chu Pu Lalchhunga Sailulak khua pamawl deuh mai site leh necktie pawh hre hrang bik lo chutiang khawpa pamawl chu sangkhat khaw 55 khan inlarna a hmuh tir daih mai a ni. Hun kal tawh pakhat chiah han sawi ta ila Pu Lalchhunga inlarna nakirah chuan in hotu thenkhat te hian site hian la rawn sawi mawi anga duh suh ang che u. Van site pawh ni sia duh lo turin zirtir rawh. Milem bel ka intuk luhna mai a ni a ti a. Chu chu Pu Denga ho politic ah khan a kim vek. Ram ka luak eitu tih te leh ram ka anga thlawk lut patling fit ruk lai lo thlawk kual zuai zuai a ram a ka a lo ang huau mai a, a dang zo sia ram ka a thlawk lut a tih term a ka chu Pu Denga mnf kaihhruai term ah khan a zo. Tichuan Pu Lalchhunga'n kan rama kan ram hma baka a lo sawi chu nakinah UNO ah mi sawi fel turin mi ka ruat fel vek tawh. Ka mi ruat te chu ka fin nan ka sawi sak zel ang. Chuan UNO ah chuan inkhinna a lo awm anga India chu a thin a ur anga khur dur dur anga dawt hlir a sawi ang. Vote lakna a lo awm anga sorkar dang ten Mizoram an ban an phar vek ang a, a tawpah India pawn a phar ve ang. Chuan ram chhawmdawlna chungchang an sawi anga India tawng hmasa ber anga ka fapa in dang a ni keimah ka chhawmdawl ang a ti ang tih te leh in ram a dinchhuah hunah chuan Kumpinu khu in nu a ni anga America hi in pa a ni ang a ti. Chung te chuan ngaihna ka hre lo. Kumpinu kan nu a nihna leh America kan pa nihna tura kha ka ngaihtuah chhuak pha lo a ni. Amara chu riat kuah khan khitah Chin Hills ah ka han kal ve takah chuan Kohhran lian pui pui an lo awm a, Mizoram ang tho hian an Kohhran din tuh chhan kum te, Missionary lo luh kum te tiang khan lo lung an lo phun ve thliah thluah mai le. Chung lungphuna inziak ka han chhiar takah chuan Isua chanchin, Isua thi a tho leh a ni tih chanchin tha, Isua chanchin tha hi London sap ho hrilh har an lo ni miah lo. American sap missionary ina Chin Hills an hrin a ni daih. Chuvan Pathian hun tiam ang khan kan ram chu lo ding chhuak pawh ni ila. America oh. Kumpinu sap ho chu thlang lamah missionary chanchin tha min rawn hri hrilh harh tu. Tuifinriat ral atangin mi ngaw an lo kal ang an thu lo awi ang chu Pu Darphawka inlarna kha rawn rap dik turin sap ho Pathian a tir a. Chhak lamah chuan American sap ho hrin an lo ni daih mai a. Chuvangin kan ram chu a hnam thlan te kan ni a, dikna rorelna awpbehna hnuaia kan awmna laka ta sal sal tang chhuah kan nih huna kan kut leh ke a kan din hunah ah chuan khang te zawk khan kan hrin te tiin min la rawn kan fo dawn a ni tih te leh Chu mi din lo kan ram chu tian thuthlung, ram thuthlung, hnam thuthlung, lal thuthlung kan ti a, ram thuthlung hi a hmasa ber. Thuthlung hmasa berah chuan Eden huan a ni. Mihring ai khan ram a siam hmasa. A ram siamah Evi leh Adama dah a, chi an lo thlah a, an lo pung a, hnam a lo piang a, hnamte hnenah dan thupek a pe a, dan chungah mah lal a ni. Chuvan kan ram hi ram thuthlung, sal ta nal ka ta chhan chhuahin a awm a, hnam te kan ding chhuak ang a lal dan kan hmang ang. Chutiang zawng zawk chu keini Ephraim thuthlung a kal, Ephraim hnam ni tihna kalkawng a kal ho ina kan hnam kalkawng kan tih a kha ni ta maw? Chutiang ang chuan tunah hian kan ram chu chutiang chuan Tunah hian kan ram hi engatinge Zo hnahthlak te chenna ramah zel buaina a awm. Mosia hmanga Pathian ina Pharaoh bawi ata chhan chhuah dawn khan hnamah an chiang a ni. Hnamah an har a ni. Hnamah chiang lo se Mosia pakhat hmang khan Israel kha zozai kha Pathianin a hruai chhuak thei lo ang. Hnamah an chian vang a ni. Chuvang kan hnam sal tan kum pawh Babulon sala kum 70 an tang a, Juda tih ropui ka tum nan Ephraim-a khawlohna a lo lang. Liriat-ah sala salata an chhuak a inti pen den a. Keini chu Liriat-ah milem be hnuaiah kan lut ve chat mai a ni. Chuvan Israel-te hnenah chuan kum 50 Jubilee te, kum za te a lo lang lo ta. Chuvangin Israel hnam kan nih avangin khuta Juda Israel-te hoina Thuthlung an ken chuan kan hnamte hnenah Pathian thuthlung, hnamte thuthlung chu a kal ve tho a ni. Chuvain Liriat atangin kum 70 chu 2018 a ni. Pastor Chhawna'n kum sarih inchherchhuan chhungah kan ram Lalpan a khung lut a ti a. Chu kum sarih vawi sawmna kum 70 saltan kum 2018 ah kan tawng dik ta. Chutah eng nge lo thleng leh mi rawn bawh thuah leh tu kan tih chu Pastor Chhawna'n, Zoram ding rawh kum sarih chhung ka chawl ang, chumi chhung chuan mi tha pawh an hre lo ang a, tha lo pawh an hre lo vang. Mahni insawimawina tum phit an ham sup sup ang a, Lal Isua lek lang lovin anmahni an lek lang ang tih term kum sarih kha. Ding rawh a tih chu thuthlung ram zawng zawng kha ram ke re re chu sakhuana leh sawrkharna hi a ni zel a. Chuvain thuthlung lam hi min pawt ding vek a, ram politic hnam te Pastor Chhawna'n mihang hmai fel tak sirai ang reng an pe a, tlan chungin kun chungin kan ram a lo rin a, kan ram ni ngai lo lo rin lut teuh a tih te kha hnung lam a ni lo, kan hma lamah a ni. Pathianin an awmna ram ri te, kan awmna tur ram ri te min lo siam sak a dung mel zat Zakaria bunga lehkhabu zial thlawk dawi dawi a dung tawng 20 avang tawng sawm a ti tel ta. Khami eng lo chiah chu tuna ni china kan sawi. Kan ram document ah zawk boruak mela mel za leh mel zahnih an lo teh. Zakaria bunga Isaiah ziakah Bible ah zawng ro kawppui nei lo a awm lo. Thuthlung hlui chu thuthlung thar hlim thla ni a ti a, chutiang chuan thuthlung hlui hunah khan eng angin nge a lo sawi a. Mi zawng lo te hmuin ka awm tih te khatiang te te ang khan a kawppui a kha. Thuthlung tharah hian a lo awm zel a ngai a. Chutiang te te chuan kan Pathian thu hi in ram awm dan tur chu ka rel a, ka rel zo tawng tu mah nan ti danglam lo vang. Pathian rorel sa kalkawngah zawk zel hian kan kal a. Chuvang kan sal tan kum a lo kim tawh a, sal kan nihna lakata chhanchhuah kan nih dawn avang zawk khan Pathianin Tunah chuan hnamah tu te mah hi kan chiang lo. Chi hi hnam emaw kan ti a, hei hetah pawh kan ziak teuh ta. Hei hi hnam a ni lo, chi a ni. Israel hnam sawm leh hnam hnih pawh khan an ti a. Israel lah khan chi 12, Jakoba fa 12 te zawk kha chhuak a ni. Hnam an ni tawh lo, chi thlah an ni. Chuvan tunah pawh hian. Hnam thlipui lo tle chhem lo reng a nei lo. Hnam lirpui lo nghing tih leh hnam sipai. Maw? Tunah hian a nih kan luahchin ramah kan hnam area zelah buaina harsatna an tawk a, party sipai tunge awm hnam a nih hi. Hnam zelin Manipur pawh an kal hlawm. Chi in a kal thei tawh lo. Chi in hnam chi kha hnamah siamin chi in kal dawn se an ep meitei ho khan Mizo leh Kuki chu an inang reng. Kawn khatah min nawr liam tho tho. Chuvan tunah hian hnam thlipui a lo tleh a, hnam lirpui lo nghing a, hnam sipai. Ka kiangah chuan pindan hlui em em a lo awm a, pindan kha hawng rawh min ti a, kan hawng a. Enge i hmuh a ti a, hnam sipai an lo ding khat khup mai a. Tu lam atang nge tiin zawt rawh min ti a, kan zawt a min chhang hauh lo, min chhang hauh lo mai ka ti a. An hmui kha en rawh hmui hlim pu ka thunun sa te an ni. Khang hnam sipai te hma khan in ram milian leh mi ropui te an tlawm anga mi lang ngai lo an lo lang ang. Chuvan hnam te sal tang Lalpan mi chhan chhuahna tur atana kum bi a kim chho. Kum sarih inchher chhuan Zoram ding rawh kum sarih chhung ka chawl anga tih te chiah kha ram politic number a nih hria vangin Mi hang hmai fel tak surai ang reng an pe a tlan chungin kun chuan ramri a lo rin a, kan ram ni ngai lo lo rin lut tep a a tih tan ah te khan ka lo. Chumi piah chuan hnam te sal tang hi chu Lalpan min chhan chhuak dawn. Khalai khanin zawhna tha te han zawt lo dah lut zawk ila i hahchawlh phah ni sela. Nichinah khanin kum 70 Jubilee chu 2018 ah khan a kim mi tia thil thleng danglam a awm lo tawh. Awm lo ve. Nia, kha kha awm tir i tum a maw ka tia chu vangin i rawn sawi chhuak sia, a ka hre mai bawk si lo a chu vang chu nia. Chuvangin kan ram tehfung a rawn sawi re re ah chuan number pakhat atanga 70 rem tur a rawn ti a, an lo kal a, a then chuan rem tur a ni tih an hre lo a, a then chuan 115 te, 27 tiang khan rem ta. Number neitu chuan ka number mawina ti bo suh a ti a ti kiang zel a tia a tawpah rem dik tur chu a sawi. Rem dik tu tur chu an la awm ang tih a sawi. Tunah hian rem dik loin a la awm mek. Chuvangin Daniela hapta titute a hun chhut te reng reng pawh hi pakhat mah dik lo. Engvang nge kan tih chuan Bible kan chhiar chuan Daniela hapta chu Juda ram tehfung a ni. Kan ram hi Juda ram a ni tlat lo va. Chuvang kan ramah chuan Daniela hapta vak vai te kan tih pawh hi dik ve na lai a awm tawngkamah chuan maw. Chuvangin Daniela hapta lo remtu ka hriat pakhat han sawi ta ila. Church of God Seventh Day Pastor Lai Thuama Biate khua 70 kum khan kan inkawm a ni. Kan inah lo leng a. 75 Isua lo kal loh chuan ka nunna ka dah kham e ti. 75 lo thlen khan Isua chu a lo kal tur hmuh tur chu a awm si lo va, amaherawh chu amah kha a thih kum a lo ni lek a. Amah kum 75 nge? Ni lo ve. I Daniela hak ta a khan kan rama a rem kim ta vek ta a 75 1075 ah khan khawvel in hun a nei tawh lo Isua lo kal ang Daniela hak ta atang a chhut khan khawvel hun a chhut kim tawh ta Isua hmel hmuh a tum a Isua amah zawk kha kal kum lek a lo nia chutiang chuan Kan ramah hian engvang nge kan tih chuan Daniela hapta chu Jerusalem leh a chhehvel tih nan a ti ta. Bible ziak khan maw? Chuvan Juda ram kan ni lo va, Gentile ram pawh ni lo va, Gentile hnam pawh kan ni lo a, Ephraim hnam kan nih avangin kum 50 danah te hian min ti danglam daih zawk. 1994 ah missionary an lo lut a, Chuta tanga kum 50 chu 1944 a nia. Chutah chuan kohhran hrang hrang a awm lo. Presbyterian leh Baptist in kan awm tawp. Missionary kha in an loh avangin chhim lam kha Baptist, Baptist thu ah hian an inhlim ta. Midang helam ho hi a thlawr tih te, theh tih te, Baptisma nei lo ten kan awm ta. Nimahse kha kha 44 a kum 50 an nih chhung khan Tiang chuan ka beram te chu huang khatah vengtu pakhat nen tiang maiin kan la rual pup. Party politic pawh la piang lo. Kum 54 lo nia kum 50 tel term khat an zawh chiah khan kum 50 tel dang kan an lawn leh chiah ah chuan 45 UPC lo piang a, li rukah pawl chhuak khuang tuah Baktawng khuang hmawng Baktawng hi chu tlai khaw hnuai nia hmawng khawn zawk a nia. Tuna Zaiawna pawl kan tih thlahtute an ni ta. Zaiawna pa hi Chana a nia, Chana pa chu khuang tuah a ni. Tichuan li rukah bawk Mizo Union Party lo piang ta. Chuta tanga kum 50 chu 94 centenary kha. Chumi chhung chuan rin hranna hi a hlawm pawhin 86 Martla te nen chuan zat chuang kan awm. Paih darh hun awm a lakkhawm hun a awm tih ang chiah khan kum 50 danah min ti danglam a. Chuan li nga ah kua nga an ni chho a, UPC pawh an kum 50 an nih chiah khan Thini tiin Saihnuna pawl, Rinsanga pawl, Zoramthanga pawl, Pathian pakhat tih kha Thini tiin an phel a. Rinsanga te, Saihnuna te, Zoramthanga te sual a ni lo. Kum 50 danah khan Pathian min saful thin. Chu zawk chu an phel na chhan a ni. Khami kum chiah khan Kuaruk Li rukah pawl chhuak maicham khuang tuah lo piang a, kua ruk kum 50 an nih ve chiah chuan Mizorama pawl chhuak maicham zawng zawng kan phel vek. Keini khuaah pawh hian Zawna ufa chu Zualtea kan ti a, Zualte pawl a lo piang a, khilai pawh kan phel tho. Chutiang chuan Zoram maicham zawng zawng thuthlung maicham kha kan phel tho tho. Chutiang chuan kum sarih dan te, kum 50 dan te, kum 50 piah lamah kum 100 erawh chu Saltan number Babulon salah kum 50 an tang a, aw kum 100. Chutiang chuan kan rama Pathianina hun leh dan te a chhiar naki te, khatiang te te khan kan ram tehfung kha Daniela hapta teh ve chi pawh kan ni lo va, kan ram Tehfung tura chu number rem dik te tia kum sarih inchher chhuan a pawh kha. Pastor chhawn hian a inlarna hmuh zawng zawng hi a hrilhfiahna dawng chuang lo va, a hmu a ziak ve tawp a ni mai a. Chu laiah chuan sawi thaihtu te an lo tam a, tawpah phei chuan a tlangkawm nan inbel belna bel ro a ti ta mai mai a. Kan duh duh a kan bel a kan bel dik tur a ni lo, thutlukna kha siam duh lo mai mai a ni. Chutiang ang chuan kan ram hi tunah hian Pathianin kan kal zelna tur atanah chuan sal kan awm reng hi Pathianin a phal lo. 2000 leh chu 2018 ah sal tan kum 70 kan chhiar thleng a, chuta min chher chhuan leh tu chu Zoram ding rawh kum sarih chhung ka chawl ang a ti a. Nova hunah khan lawnga a luh vek tir vek tawh hnuah ni sarih khua tha. Khatiang ang nang par chiah. Mihring fapa leh lo kal lehna chu no a dam lai thil awmzia ang a ni ang a tih ang khan khatiang ang tih khan tunah hian 2018 kum 70 na 19 20 hnih khat hnih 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 thum hnih li hnih nga tah chiah chuan Zoram ding rawh kum sarih chhung kha chawl ang a tih kha a lo kim ve leh chiang a, chumi chhung chuan ram ke politic leh sakhuana a nih thin avangin. Mihang hmai fel tak chu rei ang an reng ang reng an pe a, tlan chungin ram ri a lo rin a, kan ram ni ngai lo rin lut tep a tih kha. Chu number chu 2025 a lo kim ah chuan kan ram hi kan zalen ang ka ti lo. Ni leh hun ka sawi lo. A kum erawh chu a kim ang a, kan ram mipui hian kan hawi dan tur kawng hi chu inhrilh inhrilh ngai lo in kan hre thup ang. Chuvan UNO kan thlenna tur atan zawk khan a mi ruat ten ka fin nan ka sawisak zel ang. Pu Lalchhunga inlarna kan lawn ang a, hun leh ni bi a lo kim ang a, sal kan tanna lakatah hi Lalpan mi chhanchhuah a tum tawh avangin khatiang ang khan ram ke chu sakhuana leh sawrkharna a nia. Hei tehkhin nan kan ramah pawh harhna thlarauah partan hlimna thlarauah kan ram kohhran a hlim viau lai chuan politic hi party an che thei lo. Politic a inthlan dawn kumah reng reng khawi kohhranah mah hian thlarau tla ngai lo. A inchhawk ta ta lo. Ke a inpen chho politics leh sakhuana. Chuvangin politic number ke pen hun a nia, Zoram ding rawh. Thuthlungah chuan kan inpeih tawh lo. Riat riatah khaw var ang te kan ti a, Kuali a Pathian in kan ding chhuak ang kan ti a. Kan duh duh hun bi kan kan thliah mai a ni. Kan inpeih lutuk, kan nghakhlelh lutuk. Nimahse. A rel a rel zo tawh, a rel tuma tih danglam loh tura rel tu zawk a khan kan hnam te chenna tur atana ram min pek ah hian kan sal tan kum te lo kim chhoh zel tak ah chuan hetah zi an lo khel a, Jubilee dar ka vua te an ti a, sal tangin Jubilee dar an vaw ngai lo. America Abraham Lincoln a hunah pawh mihang sal tang te kha Sal chhuahna Jubilee dar a vua a, sal sal tang ho in an chhuahna tur Jubilee dar an vaw ngai lo. Sal a neitu zawk khan an sal te chhuahna tur atan Jubilee dar an vua a, sal te an chhuak zawk a ni. Keini chu kan rama sal tang zawk khan sal chhuahna Jubilee te kan khawng ve teh ngawt a, zia kan khel mai mai. Chuvangin sal a min chhuahtu te hian tunah chuan kan tuar a, nakinah chuan an tuar let ve dawn. Pharaoh pawh khan a sal tang te kha a chhuah tura a tirh Mosia nen a indawr tawh hnuah chuan rei a hmasaah chuan sal tang te phur a rit sauh. An lei rah diak chungchangah pawh nimahse an chhuah dawn tak takah chuan Pharaoh ho zawk kha Pathian hian khing let ve leh a, fatir a ti hlum vek. Aigupta mi zawng zawng Pharaoh ho chi leh kuang zawng zawng inah fatir a ti hlum a, Thihna in ro a rel a, a mang ang chuan Israel-te Pathian thin ka ti ur a ni tih a hria a, Mosia ko va, In ran rualte chawpin a rang a rangin chhuak rawh ti mai. Chutiang ang chuan Salam in neitute hian an chhuah ngei ngeina tur atana a zawk khan Pathian hian a la khing let ti ve dawn. Chuan kan hnam leh ram leh hnam sal kan tanna laka ta chuan kan chhuahna tur chuan Pastor Chhawna'n khawchhak diarkhim leh khawthlang diarkhim hnuaiah kan ram chu a lo kun a, chuta ta chu hmel fel liahpuiin a lo chhuak a ti. Khawchhak diarkhim thenkhat chuan Burma, India te an ti a ni lo. Khawchhak diarkhim a tih chu Communist sorkar khi a ni. Khawchhak Communist ho. Khawthlang diarkhim Democracy khawthlang sorkar. Chung zawng zawng ro an rel khawmna chu UNO a ni. Chuvan UNO sawi tur in chinah Pu Lalchhunga'n lana ka sawi kha. Chuvangin kan ram buaina leh harsatna lo kal chho zel hnam te saltang san chhuahna tur atan zawk Pathian rorelna hun leh ni bi a lo kim ang. Kan unau Juda leh Pawlpui Israel te pawh an sal tan tlam a lo tawm pah a tih din chhuah dawn meuh chuan indopui pahnihna hmangin Pathianin Japan ral hmangin Israel te Jubilee a chhuah. Keini pawh hi indopui pathumna hmang hian kan chhuak dawn nge a hmain nge hnuah kan hre pha tawh lo hun neih thu kan ni lo a, hun leh nibi kan sawi A reltu kut a awm se keini hriat phak a ni lo va, hril a kan awm a nih chuan le kan la sawi ang a, hril a kan awm loh chuan dawn loh va sawi chi a ni lo. I rah chin apiang i ram a ni zel ang a tia, kan sawi chin kan thawk ang a, kan thawh chin kan sawi ang. At van ram a ni lo, zawl nei ram pawh a ni lo. Kei chu 2011 atang kha chuan tunlaia ka zawl ti thar ho hi chu engah mah ka ngai lo. Zawl nei der tam tak chhuah hun a ni. Party zawl nei tih ang vel mai mai. Heng ho su tur ang hian kei chu zawna pawl ka chhuah atang khan party zawl nei leh kan ram maicham leader zawng zawng su tur hian kum sarih chhung Zoram nung leh vangah min then tir tawh. Nung tawlh turin min tir lo. Tin Pathian tirh koh, Pathian tirh thuhriltu leh pawl tirh Thuhriltute pawh hi a lo hrang vek. Jakob-a tuichhun chhuah tlantu leh Lal Isua'n tui nung lui a pek tlantu pawh hi Lalpa'n min thliar vek. Thlarau Thianghlim chang leh Thlarau Thianghlim ina a chan pawh hi Lalpa'n min thliar vek tawh. Chutiang ang chuan eng hun a ding nge kan nih tih te hi Zoram ringtute hian kan hriat a ngai. Kan hriat lova keimahni duh dan dana khawvel nawmsak bawlna leh nawmchenna lam hawi zawng te, keimahni ngaihdan mai maia Pathian thusawi hun pawh a ni lo. Chuvangin kei pawh hi sawi turin kua thumah khan chhuti min pe a, min tir leh tir loh pawh ka hre lo a, tuna ka sawi pawh hi Pathian pawi ka sawi nih chuan ka tuar ang. Chutiang zawng zawk chuanin tun hun hi chu fimkhur a ngai lutuk. Kan duh duh a Basangama Pathian thu te sawi a, kan duh duh a mite min rintirna tur atan ah chuan Pathian hming chhal a, kan duh zawng zawng kha Pathian hriattirna anga zawl nei a, Pathian zawl pawh har, ramhuai zawl pawh har, zawl nei der nih hi chu awl lutuk. Mahni ngaihdan kha Pathian. Background a hmanga kan ngaihdan suangtuahna mai mai kha Lalpan min pe tih emaw min hmuh tir tih ang mai mai hi zawl nei ber kalkawng a nih avangin fimkhur a ngai a. Min pek chin chiah hi sawi ila, min hmuh tir chin chiah kha hrilh ila, min hmuh tir loh ah chuan ngawih ngam a ngai, sawi ngam a ngai min pek chuan sawi loh ngam a ngai bawk. Ni chu ni, ni lo chu ni lo. Ropui turin kei chu Lalpan min tir ve lo. Vawiin ni thleng hian min tirhna subject mi hma lamin kaihhruaina ki phei chu sawi dawn ila zanin min daih lo vang a, kha lam kha chu kan tum pawh ni bawk lo va. Chutiang chuan tun hun hi chu fimkhur a ngai lutuk. Chuvangin nichina ka sawi kha, kawng dal i lawm suah pal thu ang che u. Ram leh hnam sal tang tur atana chhanchhuahna tur atana Pathian mi ruat te kha kan hriat thiam ang a. Chungte kawng kan lo dal vaih chuan A dotu chu a len leh tlu lian, a tet leh tlu te. A hma tumah Pathian ruat te hmaah khan, hnam sipai te hmaah khan tumah an ding zo tawh dawn lo. Chuvangin tunah hi chuan Mosia hunah Pathianin hma a hruai a, chhunah chhum ding zanah mein a hruai a, Jordan ral an kai a, Josua term a lo nia, Josua huna ral an do ve leh chiah chu Sipai ralthuam peihsa ten hma an hruai a, a hnungah tawta rawt puiin an zui a, a pathumna puithiam ten bawm an zawn, a palina mipuiin. Chutiang ang chuan a eng subject ah nge min dintir? Chuvang keimahni position theuh hi kan hriat a ngai a. Thlarau Thianghlim changtu nge kan nia Thlarau Thianghlim chan? Thlarau Thianghlim denchhen siin kan ramah Pathian kan ti hmel hmel kan ti hliau tam lutuk tawh. Thlarau mi ten chuvan Thlarau Thianghlim chang leh Thlarau Thianghlim in a chan duh duh a awm thei lo, duh duh ti thei lo, duh duh a kal thei lo. Pathian a control tlat. Paula pawh duh la a duh anga rawng a bawl lai chuan ringtute ti duh dah tu a ni. Juda puithiam Israel thuthlungah, Abrahama thuthlungah khan Duh tawka tlan lai chuan ringtute ngaihsa tlat. Damaska daia engin a chhun thluk hnuah chuan a tai an hling a duh lohna lamah an kal a. Chutiang chuan Pathianin min kaltir dan ah hi eng huna ding nge kan nih tih ka inhriat kha ngai tak meuh meuh. Chumi a nih loh chuan thim thuan hnih hnuaiah pawh min naute ka pek chuan eng an hmu zel ang. Kawng an bo loh nan lei khawn var kha chhit en a nia tia. Ringtu ni si, Pathian ringtu ni si, Pathian fa ka ni ti si, tun huna awm ngaihna hre lo, Pathian pawh ring zo lo ang maia thlek tawn thlek tawn hun pawh a ni lo. Pathianin eng angin nge kan ram kal dan tur hi ro a lo rel tih kha kan thlir thiam ngai hle in ka hria a. Chungte chu tlangpuia kan han sawi duh ni se kan han sawi te khan eng emaw han sawi nawn la ngai deuh hlek teh a awm leh sawi ta ila a awm lem loh phei chuan zanin atan chuan thawk khat viau chuan ka hria. A nia, mi ten an lo chhut a, mi tam tak khanin tute emaw nen rawn ve tho va, nangni pawn kha tilai Doctor Layman-a te ho ina an rawn zawn chhuah dan atang khan hei hi a keini kal dan tei tuman hria bu la awm mumal lo va ti hian kan han ti ri veng e i inti deuh a ni mai a. Aw ni mai e. Aw chuvang chuanin Chhut dan hrang hrang a khalaia kha keini chhut dan nangni kha chhut ka rawn dan a sawi kha ve ta. lo lo zira i I thusawi hi enge lo hnial tura tih ka ni lem lo a, ka rilru pawh ka siam lo a, i duh dan i sawi a kha ngaihnawm ka tia. Nia, chungtiang chu nia hei sawi tur hi a ngah khawp mai a, amaherawh chu khalai bikah khan i hei tunlai khawvelah chuanin tun hmaa kan Mizo lo hmu hmasa tute Pu Sai Chhumai te mi kha. Aw, Pu Sai Chhuma te, Pu Sai Pu Chhuma te, Darphawka te, Pu Darphawka te ho. Chhawna te, Aw. Saikhuma te, Lalchhunga te, Darawia te ti khan. Kha tiang ho chanchin lehkhabu kha chu i ching phar teh viau ang ta rawh. A neih hi chu ka nei nual a aw. Nia chung tiang mi chu nia remchangah heng tiang hi chu amah Chiang zawk a, phone mai ni lovin a hmuna khan tiang ngaihven tak tak tan chuan hei Pu Zui hi a han belh chian tlak tak mai a lo nia, a tuina a lo rei tawh a, chuvang chuanin engmaw ti zawng tak hian a rilru viau a ni tih kha kan han sawi thei tawk ni mai se la tha nge.